Hei hi kan bazar pui ve ber kal kawng ani atla hi chep em maya siam that hin tum chuang lo nge ni sawkar masa te ang pawh kha lo sawkar sen siam lo ni pon tun sawkar te hi chuanin hi chuan ngai poimo se chuanin adum khawp mai ni tin aizawl mi pui te kan bazar na nia a kawng nuam lo le diak hi chu ran lo ni se ati drop em ani kan ei tur zor na hmun ani a thiang him lo em ani tin mi pui tan po a har sa em a hetilai kawng a zim sia la diak le ngal boka kal te hi har sa em maya hei chu ti thei te hianin arang lama han siam tan chuanin a i dom khawp mai mi pui te tan har sat na then tu pakhat ani a hetilai hi kalvel hi hriawm em maya khuwa diak ngat phei chuan hetilai mi hi pha ho te hi buk the tam se chik tuar reng maya tlu ka hlawm bawk sia hei chu siam that wata tan a i dom khawp mai ni tina aizawl mi pui te kan bazar ve na ani sia hei lo chu bazar pui dang a awm lova mi pui tam na ber bazar na hmun ber tila adik ber awm e chu wang chuanin siam vat hi aduam khawp mai